Le, tukchhuak chibai ka buk vek a che u. Vawiin hi nilai a ni a, June ni 30, 2021, tun thla tan a ni hnuhnung a lo ni a. Hei kumin chu kan ti nek nek a, kum chanve chu a ral dawn a ni leh reng mai. Hun harsa karah Pathian awmpuina te kan chang thin a, harsatna te, a manganna te han tawk thin mah ilang Pathianin a mite min la hruai zel a, a lawmawmin ka hria a, Pathian hnenah lawmthu sawi ila. Vawiin nun kawng hruaitu atana kan zir tur hi Jopa bung riatna thu a ni a, chang 22 a awm a, tukin chu kan chhiar dawn teh ang. Bildad-a a rawn tawng chhuak ve thung a, Bildad-a tawngkam a thusawi te kan zir dawn a ni. Tichuan Bildad-a Suhi mi chuan a chhang a, heti hian a ti a, Engchen nge heng thil hi i sawi dawn a, i kam chhuak chu thlipui ang a nih reng dawn? Pathianin rorelna a kaih lek ngai em ni? Engkim ti theian a dik chu a kaih lek ngai em ni? I fate a chunga an sual a nih chuan an sual avangin a hrem thin a. Pathian i zawn ngat ngat a, engkim thi theia hnena i dil ngat ngat chuan thianghlim leh ngil i nih chuan i tan bengvar a thawh ngei ang a, dinhmun dik a pe ang che. I bul lamah te mah la, i tawp lamah i lian ang. Hmanlai hun kha zawt chhuak teh aw, an pipu te hmuh chhuah kha ngaihtuah teh. Nimina mi lek kan ni, eng kan hre si lo. Leia kan awm chhung hi hlimthla chauh a nih hi. Chung chuan an zirtirin an hrilh chein an hriatna tha te chu an sawi chhuak dawn lawm ni? Dum lovah pumphir a to thei em ni? Tui lovah phai ruang a tha thei em ni? A la duah lai reng pawhin sah thluk lovin thlai dangte aiin a uai hma thin. Pathian theihnghilhtu kawng chu chutiang a ni. Pathian ngaihsak lo mi beiseina chu a bo vang. A innghahna chu a chim dar anga a rinchhan chu Maimawril a ni. Maimawril mai a ni. A in a ngheng anga mahse a dawl lo. A vuan tlat a mahse a tuar lo vang. Ni chhuah hma chuan a hring a, a chawr te chuan a huan a hliap a. Sihtui sirah a zung a thlak a, lung hmun a hmu a. A hmun ata tih bo a niin ka hmu ngai lo che tiin a phat ang. Ngai teh, hei hi a kawnga hlimna chu a ni mai. Lei atang chuan a dangte an lo to chhuak ang. Ngai teh Pathianin mi tha a paih bo lo vang a, thil sual titu a tung ding hek lo vang. I ka nuihnain a ti khat anga i hmui pawh hlim hlim au thawmin a hawtu che chu zahna a a tu zahna a tuam an ni anga mi suaksual puan in pawh a awm tawh lovang tiin helai hian a rawn sawi a. He Bildad a tawngkam hi vawiinah kan zir dawn a ni. Umm hetiang hianin kan zir nghal. Mai anga a Bible thu chu khang kha a ni mai a. Bildad-a hi Suhi mi ni tih kan zir tawh a zirlai hmasa lamah khanin Job-a thiante an rawn lan tannaah khanin bung thumna velah khanin Bildad-a chanchin te chu tlema chipchiar deuh hlekin kan zir tawh a. He bung riat chang khat atanga chang sarihah hianin Bildad-a hian Elifaza ai mah khanin Job-a hi a rawn dim lo va, a tawngkam te hi a dengkhawng khawp mai a, thian leh thian inkar mah ni se ngaihhuat theih tur kha a awm nual mai. Tichuan Japan a thiam lohna a hriat loh thu leh a chunga Pathianin tuarna a rawn thlen tir chhan a hriat thiam bik loh avanga a vui lek lek thinna te chu Bildad-a hianin a rawn pawm thei lo a ni. Tichuan, Bildad-a chuan Job-a hnenah hianin, Engchen nge i thiam thu i sawi dawn? I kam chhuak chu thlipui ang a nih reng dawn? a rawn ti a. A thiam thu a han sawina leh a Job-a tawngkam te kha a rawn a chhang ta a. Lehlin tharah chuanin, I kam chhuak chu thlipui ang a nih reng dawn tih hi i van tawng rum ve. Engchen nge hetianga rum hian i tawng zel dawn a tihna ang kha a ni a. Tichuanin Pathianin rorelna a kaih lek ngai lo va, thil sual titu chuan malsawmna a dawngin thil tha tituin thil tha lo a tuar ngai lo. Chuvang chuan Pathian chu dik taka rorel thin a ni a, chuvang chuan hetiang ang harsatna i chunga lo thlen hi mi tha nia in inngai tlat si a, Pathianin a rorelna kaih lakin mi tha hnenah tuarna thlen tir lovang tiin Job-a kha a rawn dem chho ta a. Tichuan Job-a fate thihna pawh hi Job-a hian i hriatpui loh hian Pathianin hetianga i fate tuar tir chhan pawh hi i hriat lovah thil sual an tih vang a ni mai a ni tih khan a rawn ti dawt dawt mai a. Tichuanin Job-a tih tur chu tih tak zeta Pathian i zawna engkim ti thei a hnena i dil ngat ngat chuanin a ngaihsakin mal a sawm ang che nga a lo khawngaih ang che. Chuvang chuan tih tur dang i nei lo, i sualna zep zep lo mai la, inpuang la. Pathian chu tih tak zetin zawngin engkim ti thei a hnenah chuanin dil ngat ngat mai rawh tih khanin a rawn fuih ta a, thurawn te rawn pe a. Chang riat leh chang sawm inkarah hianin Bildad-a chuan a thusawi dik zia tar lan nana hmanlai atanga an thlahtu an pi leh pu te rin dan leh an inzirtir dan kha rawn sawi chhuak a. Tichuanin keini chu nimin leka mi kha kan ni a, hriat pawh kan nei tlem a, tawn hriat pawh kan la ngah lo ve. Tawn hriat tam tak nei tawh hmanlai mi tena an inzirtir leh an ngaihdan an lo puan chhuah thin te kha han zawt chhuak teh. Tah chuanin i hre chhuak thei mai ang tiin thurochhiah thil te kha ngai pawimawh turin a rawn fuih chho ta a. Chang 11 leh chang 19 inkarah hianin Bildad-a hian Job-a hnenah entirna chi thum leilung thil hmangin, nature thil hmangin a rawn sawi chhuak a. Pathian theih, Job-a hian Pathian a theihnghilh tawh a, inngai tha viau mah se Pathian a theihnghilh tawh a. Chuvang chuan Pathian theihnghilhtu, Pathian hlattu tena an tuar dan leilung thil hmangin pathum a rawn la chhuak a. Pakhatnaah chuanin pumphir leh phairuang a rawn sawi a. Pumphir chu dum lovah a to thei em ni? Phairuang pawh tui lovah a tha thei em ni? a ti a. Jopa pawh eng nge Jopa hi Pathianah a awm tawh lova maw? Pumphir chu dum lovah a tha thei lova, phairuang pawh eng nge ni tui lovah a tha thei lo ang chiah khanin Jopa pawhin heng zawng zawng harsatna tuarna hi Pathianah a awm tawh lo maw? Pathian a theihnghilh tawh a, Pathian a hre tawh lova. A lo nuam sa tawh, Pathian a hre tawh lo. Chuvang chuan a awm lohna tura a awm tawh a, a awmna tura a awm tawh lo vangin heng hi Pathian theihnghilhtu chunga tuar tuarna lo thleng thinah chu i dinhmun hi ni e tih khan leilung thil hmang khan a han ti a. Pakhat leh chu maimawm ril kha a han sawi a. Maimawm ril chu a thachakna nei lo, thil rit pawh kha tang thei lo, thil zang te te, thosi vaihmi te kha tiang pheng phelep tih ang chi te, Thil zang te te bak kha a tang thei lo va ni. Chuvang chuan maimawm ril hian a entir chu innghahna tlak loh thil sawina a ni a. Jopa hianin Pathianah ni lo khawvel thilah a neih hausakna leh a neih nunnaah te innghah nan a lo hman tawh avangin heng hi innghahna tlak a ni lo. Pathian theihnghilha khawvel thila innghattu chu hetiang hi inawm dan tur a ni reng a ni tia Jopa dem nana a han hmanna hmanruaah khan a han hmang ta a. Tichuan, a pathumnaah chuan thlai ni eng hmua tha taka rawn duah hluah mai, a rawn mawi taka rawn duah hluah mai, mahse lungkeh kara a zung thlak a maw a tikhanin zung te pawh a nghet taka inpawt eng a ni intham nghet thei tawh lo a chutiang ang pawh phawi maw chutiang ang chuan chawpa kha rawn khaikhin leh ta a. Pathian theihnghilhtu dinhmun chu chutiang chu ni rawn duah ve hluah mah se la, a lungkeh ka kara zung kaih ang chiah khanin khatiang ang thilah khanin a chaw tak leh hmasawn zelna tur atana hnemhnanna tur a awm lo vangin Jopa pawh hian Pathian a theihnghilh tak avangin hetiang hi tuar a ni tiin leilung thil hmang khanin entirna a rawn pe a, chang tawp ber chang. 20 leh chang 22 ah hian Bildad-a hian Jopa hnenah heti hian a han sawi ta a ni. Ngaihtuah teh Jopa, Pathian hian mi tha a paih thla dawn em ni? Thil sual titu pawh a tung ding dawn em ni? Pathian hian a rorelna hi a ni lo zawngin a kaih lek i ring em ni? Han ngaihtuah teh tih khan Jopa kha a han fuih ta a nih chu. Chuvangin Jopa hian Pathian hnenah a sual hi puang sela, a zah ngaihna leh a malsawmna hmu leh turin Pathian lam hawi leh sela tih kha a duhsak a. Heta Bildad-a thusawi hi theologically chuanin a dik em em, a thusawi te hi thu tha tak tak a sawi a, mihring chu a hlimthla ang mai a ni tia rawn sawi leh a thusawi zawng zawng hi theologically pawhin a dik em em. Mahse, Job-a turna chungchangah erawh hi chuan a hmehbel fuh chiah bik lo deuh a ni tih kha kan zir chhuah pawimawh awm e. Tikhanin kan nun atana kan zir tur pawimawh tlemte han tarlang ta ilangin Job-a hi a thiante hianin a sualna leh a dik lohna hi an zawnpui a, anmahni ngaihdan an rawn sawi chhuak thin a. Job-a chunga tuarna kha enge chhan ni thei ang tih kha an ngaihtuah a, ni sarih zet ngawi renga ngaihtuahin a tiang khan an lo thu ngawi reng tawh a. Tah chuan ni sarih zet chhung a tuamah tawng nachang hre lo a ngawi renga an lo thut tawh chhung khanin Job-a tuarna chhan kha an lo ngaihtuah nasa fe a niang tih kha ngaihtuah thei a ni. Marawh chu hemi chungchangah hianin hei hi han sawi ka duh a, Reverend Lalhmingchhuanga zawngte mahni maia Covid 19 avanga ropuina rama min haw san ta kha a ni khan a lehkhabu chhuak hnuhnung ber e Mizo buanpuite tih ah khanin heti hian a ziak a ni an ti a. Natna leh harsatna, tuarna leh thihna kan chunga lo thlen hianin mihringin enga ti bik nge, enga ti nge tiin a chhan kan zawng thin a. Pathian erawh chuan chungang tuarna phenah chuan a tum te maw a tih chhan te kha lo neih thin avangin Pathian chuan chutiang ang harsatna leh tuarna karah chuan a rah a zawng thung thin. Mihringin a chhan a zawng a, Pathianin a rah a zawng thin a ni, tiin a sawi a ni an ti a. Hei hi a dik hle a ni. Job-a chungchangah ngat phei hi chuan a dik em em a ni. Natna te, tuarna te, thihna te, lusunna te kan tawk thin a. Hengah hian kan inthlamuanna kawngah hianin Pathian tel lo mihring finna leh tawngkam te hian min thlamuan zo lovin kan tawngkam thiamna te chuanin min thlamuan chu sawi loh min hliam phah fo zawk thin tih heng Jopa thiante tawngkam atang hianin kan zir chhuak thei a. A dawtliah chuan tuarna a lo thlenin kan ngaihdan piah lamah hian Pathian thil tum a lo awm fo thin a, thil biru Pathian thil tum a lo awm thin a, chuvangin tuarna hi zirlai pawimawh a ni tih kan zir chhuah vawiinah hian a pawimawh a ni. Vawiinah hianin tuarna inchhungkuaah nangma mimalah a i tawk mek a ni maithei. Tah chuan zirlai a awm thin a ni tih hi kan hriat a, kan zir chhuah a pawimawh a ni. Tichuan Bildad-a hian thu tha tam tak a sawi a, a thu pawh a fingin a rum viau mai. Amaherawh chu kan zir atana pawimawh lak chhuah duh ka nei a, chu chu hei hi a ni. Mi nuna tuarna leh harsatna lo thlenin a chhan kan rin dan leh kan ngaihdan kan lo neih ve sa te a hmangin mite va hneh, mite harsatna va chinfel sak kan tum a, kan va inrawlh ve fo thin a, hei hi lo finthlak hauh lo tih hi kan zir chhuah a pawimawh a. Tichuan Jopa hi Pathian theihnghilh hmin hmiahin Pathian a lo ngaihsak tawh lo em ni tih hi han ngaihtuah ta ila, Bildad-a na puhna hi a dik reng em tih ngaihtuah ta ila, Bildad-a hian hriat a nei lo tih kan zir chhuak thei ang. A chhan chu Jopa hian nitin a faten Pathian duh lo zawng an ti ang tih hlauhin an pual inthawina hlanin amah pawh Pathian hnenah a inthawi thin a. Pathianin a. Amah hi mi fel, amah ṭihtu thil ṭha lo laka insum thei mi a ni tih a lo sawi tawh zawng zawng kha Bildad-a te hianin an hre lo va ni. Tichuan, Pathian tan kan rinawmna leh kan phak ang tawka ṭhahnem kan ngaihna kawngah te hianin heng ṭhahnem kan ngaihna leh kan lo ṭangkai vena avang hianin harsatna kan pumpelh dawn tihna ni reng reng lo va. Mihring tu pawhin harsatna kan tawk thei, tuarna kan tawk thei, thihna pawh kan tawk thei. Amaherawh chu he bungriat atanga kan zir chhuah atana pawimawh ka tih chu, Pathian kan hriatna leh Pathian tan kan lo tangkai vena te, Pathian leh Kohhran tan kan lo inpek vena te hi hun harsa ah Pathian tan min din ngheh tirtu atan kan hman a pawimawh a ni tih kha vawiin kan zir chhuah pawimawhin ka hria a. Pathian tan kan lo tangkai vena leh pawimawhna kan lo nei ve vang hianin harsatna kan tawk dawn lo tihna a ni lo. Pathian tana lo tangkai ve thin leh Pathian tana lo ding nghet ve thin khan harsatna a tawk a nih chuan chu harsatna hmunah chuan Pathian hre tlattu, Pathian theihnghilh ngai lohtu kan nihna khian Job-a ang hian nghet taka min dintir theih kha a pawimawh a. Chuvangin heng angah hian ringtu kan nihna hi a lan fiah loh chuan mi satliah ang mai hian kan lo lang thei thin a. Kan nunah hian Krista leh a hmel lang lo hian kan lo awm thei a ni tih kha kan zir chhuah a pawimawh a. Tuarna ah hian lungawi taka enge zir tur ka nei tih kan zir zel hi a pawimawh ber chu a ni tih kha tukinah hian i zir chhuak leh ang u. Lehkhang te kha vawiin kan nun kawng hruaitu tanah hmang ila, Pathianin a thu kan zir te kan za tan malsawm rawh se. Amen.